Levana chuan WhatsApp atanga mi anomna an live location track dan kan zir ho dor ani. Masabera chuan Play Store kan lutanga chuan IP logger URL shortener ti kan type anga chuan Google kan download photanga kan download zo Google Chrome kan lut le photanga chuanin Google Chrome hian kan du kan search phot dor ani link engemani kan du awangin image link pakhat venta chuan smartphone kan ti sinang chuan image ti akhuan kan click le photanga chuan image kan du beru kan click anga chuan share icon oma huan kan click lenga chuan IP logger kan download ta kha kan share anga chuan create logger kan tianga chuanin kan apps download ta kha kan lut anga chuan info te kan ku link tuna kan share kha om sa ta chuan comment sa khu chuan kan du kan type thei ta ni chuanin logger domain ti khu kan click le photanga ta khuan panga jinga huan kan du kan mang thei ni kan link tu bone tan chuan noiber.tu khu kan mang chinang chuanin logger URL ti khu kan copy ang an noi le chemi khu ading lama le khabuang deuh hu kan metanga copy to clipboard en ti ta chuanin WhatsApp kan lutang tuna kan va track du pa kha kan va share do ni tuna kan link siam kha kan image link siam kha kan va share ta chuan link khu alo click shim chuan a IP address kan mu thei ta ni china kan apps download atang khan chuanin link alo click rual khan a IP address kan hre thei ngal ni kan IP logger apps download a kan lutanga statistics ti akhuan kan lutanga chuanin an noi refresh om khu kan click anga chuan chumi zo a IP address a khalo lang don ni IP address thar beraka a chungzo khu ni ta tuna chuan chungzo khu kan copy chinang chumi zo a Google Chrome bok IP2 location ti kan search anga chuan kan click anga chuan try demo ti khu lom ta try demo ti khu kan click leng try demo ti lom ta kan click ta kan click zo ve le khan desktop site a kan dang hi la chung sen hi kan metanga chuan desktop site ti khu kan met lenga chuan PC computer ang khan ron lang don ta ni computer ang ron lang ta chuan chumi zo a khumi look up ti box om khu khumi chumi khu kan highlight vekanga chuanin nichina kan IP address copy kha kan paste sang ta huan nichina kan IP address kan paste sanga chuan look up ti khu kan click ang look up ti kan click zo khan ti khona rang don ta ni ti khwan kan number track du kha ti khwana details zong a era sim card mang zong ne ron lang vek ta ni Airtel ti velte ron lang vek ta chuan a exact location kan share du chuan coordinates of city ti khu coordinates of city ti khu kan highlight veka kan copy ang khumi khu number te om khu number te khumi coordinates of city ti top khu kan highlight ang kan copy ang vai khuan chuanin Google Map kan lutanga chumi mai next video mi tur topa toite karon tilang dona atang kai meri tinge tilalo enchin donia Google Map kan luta chuan tuna kan coordinates of city kan copy ta kha coordinates kha kan paste ta chuan kan search sang kan search ta ni chuan ti khona ron lang ta ni omna kha apol khu omna chu ni ta ni Shiv Mandir ti ania Shiv Mandir thlang Zyrems ani khu Zyrems ti bulalo om ta ni WhatsApp mai ni lo an phone engkim an khoi lai next video mi tur toite tuna kan en lokang